ole trai lam blog pakhat ka upload le dona he trai lama hianin tupikam katlang tupikam a hian long en turin kalo thuka he tui hi alian ang reng hle maya he long dan te po hian an mak sak kap maya tui hi alian tho ze ameka khi le kianin enila nol te po he akal tam ang reng hle maya tui chu tuna alian mek cholai alo nia khi le achak lama hian enila khilam tang he an len thla tam ang reng hle mai bol lo po he la hin kan long te ka da tui tuna alian mek la nia klai zana chon ki thlengin alian atin an la soi the lo wa ni zan ani min lama te po hian tui hi aru sur na sakhap ve maya khi lai kan enila long len hian min a hruai kai mek ania khateng long te hi tui lian a chon al hla ve thina apil thut tanga len thlang te pa hla khap mai khi lai khianin thing lian pui te po len thla he lama thlang lama kan en chuanin mi atla towa thim sak ve maya chuanin he lai hian lo kai mek a chhaklam an chon sak chhaklam atang chuan ten chu ain ve do zoya tui hi alian zel mek ani tlabung khotlang tu pui an lo ni